Malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibei ule. Awle tukinah hianin engvangin nge Bible hi ka chhiar kher ang? Engvangin nge Bible hi chhiar a tul tih thupui hmangin Pathian thuchah tawi kan ngaithla dawn a. A hmasain Timothea thawnhnih bung thum chang 16 17 lo chhiar ila. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a ni a, zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hna tha tinreng thawk tura kim taka inthuamin a famkim theih nan a ti a ni. Awle laiah hian Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a nih zia te, zirtir mite zirtir kawngah te, Thiam loh chantirna kawngah pawh ni sela, inzilhna kawngah pawh ni se, leh felna zirtir kawngah te a tangkai zia thu min hrilh a. Ih, helai thu ina a sawi hi chiang zawkin lo en dawn ta ila, hetiang a sawi zawng zawng te hi Bible ah hian kan hmu reng em tih te hi tawi tein kan lo en ho dawn a ni. Awle hmasain Genesis kan en chuanin ih Pathianin, Khawvel a siam thu kan hmu a ni. Chu chu tunlaiah Pathianin khawvel hi a siam lo, khawvel hi Pathian siam a ni lo tih te inzirtirna tam tak te a lo chhuak a. Amaherawh chu Genesis kan chhiar chuanin Pathianin khawvel hi a siam a ni tih chiang takin min zirtir a, chutah tang ringawt pawh chuan zirtir kawngah te hian a sawt em em a ni tih kha kan hmu nghal a ni. Chuanin. Genesis a bu tawp lam te kan en chuan a bu tir a lai hawl vel atanga a tawp lam te kan en chhoh chuanin ih Pathian mite Pathian ina a kaihhruai dan hrang hrang te kan hmu a, Abrahama chanchin te tikhanin kan hmu chho a, mi hrang hrang mai Kaina, Abela, Evi leh Dama tih te mi hrang hrang chanchin kan hmu a. Ih hetiang kan en hrang hrangah te hian Pathian khanin A mite an nih avang ngawt khan an thil tihsual te kha a thup ngai lo a ni. Ih, an tisual a nih chuan an tisual a ni tih kha an tihsual ang takin a ziak mai a. Abrahama pawh ih, dawt a sawi te leh thil hrang hrang a thil tihsual te Pathian pawn a ziak lang mai a. Tin, tiang khanin ih, an thil tih that te pawh kha chiang takin a ziak lang leh mai a ni. Ih, chuta tanga kan hmuh chu Ih, Bible kha mihring ina a duh dan ringawta a ziah a nih loh zia. Mihring chuan kan duh danin ziak ila chu kan chet thatna chauh te pawh kan ziak mai thei a ni. Amah erawh chu ih, Pathian ina a duh dan tak leh ih, tan bik nei lo, awn bik nei lova ziah a nih zia hriatchian, kan hriatchian theihna pakhat chu. A mite pawh ni sela, an thil tih that loh te, an thil tih that te pawh ni sela thup nei loin a ziak mai a ni. Chu chuanin helaia Pathian lehkha thu zawng zawng hi thawk khuma pek a ni tih kha ih a nem nghehna theihna pakhat a lo ni ve leh ta a ni. Chuvang chuanin Bible hi ih kan en chho hret hret ang a, ih Pathianin a thawk khuma pek a nih zia engkim kan tana inzirna tur zela min lo pek a nih zia I kha kan hre thei dawn a ni. Kan thupui kha engvangin nge Bible ka chhiar ang? Engvangin nge Bible hi chhiar kher a tul tih a ni a. I chu chu kan en chho dawn a, chhiar a tulna chhan kha kan en dawn a ni. I chuanin Lalte kan en chhoh chuanin Davida te kan hmu a. Pathian khanin Davida kha ka thinlung ang pu mi ti mahsela a thil tihsual te kha a zep lo a ni. Mahse a zep loh rual rual chuan a inchhira a rawn inlam let leh pawh kha a zep chuang lo va, thup nei loin a ziak a. Chu chuan kan thil tihsual te eng anga nasa pawh ni se, kan Pathian lama kan let leh duh nih phawt chuan Pathianin min pawm reng a ni tih te ih kha chiang takin kan hmu thei a ni. Chuan Mosia chanchin Exodus ah te kan en chuanin Mosia kha hruaitu ropui tak a ni a, Pathian nen an inbe thin a ni. Ih Pathian khan a pawl thin a. Ih chuta tang chuan hruaitu ropui tak Pathian mite kai hruai tur chuan hruaitu chuan eng nge tih tur tih chuan Pathian a biak pawh thin a ngai ni tih te, ih Pathian hruaiin hruaitu kha awm hmasa tur a ni tih te kha ih Mosia chungchang atang ten kan hmu thei a. Tin, Mosia chanchin atanga pawimawh tak mai pakhat chu khatianga mi tam tak hruai thei tur khan ih hruaitu zaidam a ni tih kha a chiang a ni. Ih chu chu ih hruaitu zaidam a nihna kha hruaitu nihna kawng atang pawn entawn tur kha Ih pawimawh tak mai pakhat kan hmuh chu zaidamna kha kan hmu ta a ni. Ih hruaitu tha tak ni tur chuan ih zaidam te hi a lo pawimawh hle a ni tih te kha ih Mosia chungchang atang te khan kan hmu thei a ni. Tichuan ah tunlaiah thalai ten ah kal dan tur te nun Awm dan tur te ih hre lo tam tak te kan awm a, tin khawvela cheng kan ni a, hriat vek te pawh a theih lo a. Amaherawhchu chu chutah chuan finna kan mamawh a, chutiang finna lampang ih hriat kan duh a, ka nun engtinge ka hman ang tih te, ka that lai nun te, ih ka nun engkim nu leh pa kan nih pawhin kan hman that dan tur te kan en duh chuanin ih thufing te hi chhiar ila, thufingah hian finna tur tam tak, ih inzirna tur tam tak nungchang mawi thutlukna siam kawnga ih kan finna tur tam tak te ih min zirtir bawk a ni. Tichuan. Laltea tho khan an kir leh lawk ila Josiah, Josiah kan hmu a, Lal naupang tak ni mahsela ih Pathian a ṭih avang khan naupang te ni chung khan Pathianin a hmang a ni. Chuta tang chuan naupang te pawna Pathian a ṭih tlat chuan Pathianin a hmang thei a ni tih kha chiang takin kan hmu leh a ni. Tichuan Lal Saula kan en chuan Pathian thu a awih lai chuan Pathianin a awmpui a, amaherawh chu Pathian thu anga a awm loh chinah khan Pathianin a awmpui ta lo a ni tih te kha kan hmu a ni. Chung atang te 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 chuan Pathian thu kan awih chuan Pathian hian min awmpui reng a, amaherawh chu mihring te hian kan lo kal pel zawk thin a ni tih kha hlat atang khan kan hmu thei a. Tichuanin hla thlankhawm te kan en leh chuan nula tlangval tana hei tunlai chuan ka zei lo tih te te pawh kan lo awm thei a, khatiangah khan hla thlankhawm te hi han chhiar ta ila tawngkam hman tur tawngkau chheh tam tak kha Ih kan hmu leh a ni. Pathian ina min hmangaihzia piah lamah khan mihring te pawh ina kan mamawh tur tam tak kha ih kan hmu leh tlat mai a ni. Chuvang chuan Bible hi ih kan nun kawng engkimah hian kan rawn thei a ni. Maw? Ih hruaitu Pathian ṭih mi chuan ih Pathian ṭih mi tam tak kha a hring chhuak a. Hruaitu Pathian ṭih loh chuan ram a hruai sual theihzia te pawh kan hmu bawk a ni. Tiang khan engkim mai hi Bible-ah hian a lo awm a, tin, hrilh lawkna te, hun kal tawh te, ih kan hun kal tawh thil thleng te kan hriat duh emaw, kan hma lam hun thil thleng te ih hriat duhna kan nei a nih chuan Daniel-a leh thupuan te hi han chhir ila, chungah chuan hrilh lawkna tam tak te, thil kal tawh tam tak te kha ih kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Bible-ah hian zirtirna tha tak tak mai kan mamawh tak tak mai engkim hi a lo chuang sa a ni tih kha ih Bible kan chhiar hian ih kan hmu thei a ni. Tichuanin thuchhung thar lam kan en chuan Mathaia atanga ah Marka, Luka, John tih thleng ten Isua chanchin kim chang tak maiin thlir dan hrang hranga thlirna atang Isua chanchin te kan hmu a, heng te hi han chhiar ila Isua chanchin hriat nan te hian a tangkai em em a. Tichuan rawngbawltu tan chuan Tirhkoh te tih te hi a pawimawh em em a, Paula ten rawng an lo bawl dan chanchin te chiang takin kan hmu a, chuvang chuanin Bible-ah hian kan mamawh tur zel kha ih a lo awm vek mai a ni. Tin, rinna kawngah ih kan hmalam hun kan awm dan tur te, rinna a kal ngai te kan lo nih chuan ih Hebrai bung 11 te han chhiar ila, tiang khanin rinna a mi hmasa chanchin kan entawn tur Pathiana engtin nge an lo innghah tih te kan hmu bawk a ni. Tin, Hmangaihna lampang chanchin i chiang zawka kan hre duh nih chuan Pathian hmangaihna lampang te chiang zawka kan hre duh nih chuan Korin thawnkhat bung 13 te kan chhiar chuanin khatah khan hmangaihna chanchin chi hrang hrang mai hmangaihna chu eng nge nih tih te chiang takin min hrilh bawk a ni. Chuanin Efesi bungruk chang sawm atanga chang 18 ah hianin Pathian ralthuam famkim ringtu kan nih chuan Setana'n nasa takin min bei a, chuta kan lo din ngheh theihna turah chuanin enge kan ralthuam inbel tur tih te kha Efesi bungruk chang sawm atanga 18 ah hian min hrilh bawk a ni. Chuvang chuan Bible hi ringtu kan nihna kawngah mihring kan nih phunga zir zir theih tam tak Ih a inziah bakah hian ringtu kan nih kawnga ih kan rinna tih than lenna tur leh Pathian lama kan chak chhoh zelna tur hi tam tak hi a lo inziak a ni. Chuvang chuan helaia Timothea thawnhnih bung thum chang 16 17-na Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawkkhuma pek a ni a, zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt a ni tih hi a dik em em a ni. Chuvang chuan Bible hi i kawm ngei ila, kan nitin nunah Bible hi chhiar ila, tichuanin kan nun dan tur te, chhungkaw pa kan nih a, kan rorel dan tur te, emaw nula tlangval kan nih a, kan awm dan tur te, tin naupang kan nih a, kan awm dan tur te, zirlai kan nih a, Ih hma kan sawn dan tur te pawh hi engkim mai hi Bible atang hian ih a lo inzir chhuah thei a ni tih kha tukina ih kan thusawi theih ni mai se kan zat a Lalpan Malmi sawmsak rawh se.